Sao cheng chuan ke zin chu jingru te omna room lama chuan a hruai le tange ya jingru chuan alo hmu ve le apa din hmu thalo za soi chulin chanpui le sham turin alo nge na apa in akal san ni chuan a tor zo lo tur thu te soin alo in soi khongai thak le a sao cheng chuan engma a thlen lo tur thu alo hnem ve in ke zin hne na chuan thisen chu pile turin a hril zui kezin po chuan lo rem ti ve ngal mai in ma se chumi aya thil phut pakhat a nei thu so in Mr. Cheng chu hmu ve ngei a du thu chu a soi ve ta chia jingru chuan alo phal lo rang hle a om dana chuan kezin chuan ring hlel sutin minute ni vel bak ani don lo thu chu a soya biak ve lo ka du thu thata ka lo so in Zhao Cheng zok chuan alo phal tamaya jingru ero in lau thon mel tak chuan atel ve tur thu so in kezin la chuan an zawaya kala rota jingru chu lau thong vya ma se soi thei anei to der law Zhao Cheng ho chuan lutin kezin chuan thu pa choi pa chuan Mr. Cheng kut chu an khoi khera mer dewin Mr. Cheng chuan na atiru kher mai jingru zok churon in ro le vatin kezin chu akal son ti ra abedu ani chuan be mai tur a shilin khoi kher chu alo du lo hle a kezin chuan engwanga hlau thong em nge ani ti lo zot ve chatin jingru chuan soimar tum biang ma se Zhao Cheng po chuan a mu mai ho lo chutia anin nya le de ulai chuan jip khaina thir chu aron tlutamaya Mr. Cheng chuan adel mai do ne moti in rang lutukin aron thoka nga kezini na lo dang man sham chutia Mr. Cheng nge aron thokan ta ka chuan kezin chu nui sakin jingru ero in rang taka alem chan chhun zomin apa chu alo har thei ta mo ti in alo aw chula ma se anlem chan mu thiam lo tur khopa a tu ma an om tlat law kezin chuan na tak angkha na soisia ma se tu na a chhale to vyak bok nen vanei thak takin athisen po apek angai don lo ni hi ti in alo in ro le wata Zhao Cheng lung oi lo mel chu jingru chuan hmu watin rang takin a pan hna ya angai angani lo ti soi ve ma se ani bum tur khopa mol ani lo thu chu alo soi ve ta mak adu ani chuan kezin chu ati boy thei ngei mai ama ero chu ani chu infiam puina na mang ve ho lo tura shil non le in thin rem takin a chwa san ta ngala kezin po in ti fu in ti takin azui chuak ve ngal Mr. Mu Zhao Cheng pu chuan a en thatu te hne na changa thu dongin kezin rai ti a sheta maya atu ngei apom thei don ti in a phur hle Zhao Cheng anu shon Zhao Yu ero chuan anin nei na ala rei lo nen arang te thut lu tuk chu alo oi vak lawa ama ero chu Mr. Mu chuan atupa chu a ring tok le a kezin po damdo in lama check up tu ra shwai wat chu atuma Zhao Cheng po kezin chata ka en kol tu ra shil tumin a bezui ngal kezin in lama aron ho meu chuan Zhao Cheng chu lo thleng der to in ultrasound thlak vel chu alo keng renga kezin chu run me bel nokin a rek zui zat a thin rim hle a kezin la in soi thiam na tur engma anei der si law damdo ina thisna pek du lo chan po kha naw te wanga ni ti po sha thiam no in kezin chu tha hiala du a kezin la chuan thi chu alo hlau to bi khau law Zhao Cheng zok chuan a re be na achanga thla tholin tha ai chuan anaw te chu paisak mai atuma kezin chu alo hlau thong hle Zhao Cheng chuan karnga che alani a thisen mai chawla ni thu soin damdo ina doctor te manga pai chwa ti ratum ti shilin kezin chuan a thei to pin chu tianga tilo turin alo ngen ve boka run rek le nokin naute pa chu tunge ti azot thale ama a chuan thik na le huat na te chuan rawan rel but but mai kezin chuan a sha lo thu soi ma se do ta soela ring fana joka ya fa ba ka ni ring lawa ba ka ril boy da na hmunna a omlai ani bok nen mak chu ati ve hle thunga kezin mang ang chuan a mel chu a thim ema wanga a mu theilo thu soi ma se Zhao Cheng chuan oi sak lawin damdo in lama pai tir tur a shwai ngei tumin a hnuk nok noka kongka an thlen ma deuh chuan Zhao Cheng pu chu aron lang ve ta hlol an lo om chap dan chu maka ti hle a kezin lekha ken chu en sakin arai ngei ti a hrethiama
damdo in lama check-up tuma kalantum memni ti te zotin a phur hle a kezin hne na chuan fang chung kwa nen chuan mel mani thin ma se naute chu thataka a hring thei ani phot chuan thataka ani po a enkol to don thu soin chu mai ni lo apa po a chwa ma thei nan ma alak sak tur thu a soya chu thu ke zinin a sha chu makati in a oilo hiala azot nun le ngat sha cheng chuan apu chu khaptum ve ma se engatan ma alo ti lawe kezin mo chu naute thataka a hring ani phot chuan apa chungchang chu tiam nun le in naute chu pahni pathum po nei ma se an enkol hne em tur thu chu soin a phur hle a sha cheng hne na kezin chu thataka enkol tur a shilin a ho san ta phot Shao Chengan kezin shwai lui le maya tum chu chap zoi zoya ama a ching chi in naute chu nei tir sham turin ange na anun na ani thu so yin thlani nu maya in chen to turan ni bok nen a mu phak lawa akal bo wang wang tur thu shilin angen ngoi ngoi ani ber Shao Chengero in apa a chwa thei na na chu naute chu man chang kaya tum ti she thiamin naute chu engma lo mai ani thu le apiang ani po in salta na nun tho anei tur thu shilin kezin chu shwai lue tum le a ma se a fo chu ron ri in apu bo kalo ni kezin laka chuan za ngai tur le chata ka en ko turin a ron shil le a en thatu tin an hmu ti she thiamin kezin hne na chuan tuna tan chuan a himri thu shilin lung oilo takin akal san ta tho company lama Shao Chenga office a chutlai chuan a assistant churun kalin Mrs. Wang din mun chu a thatwak lo thu ron shilin damdoi manga enkol le fe alangai do na ma se chu mi chu a to tham hle kezin ron lang lolin Shao Cheng assistant po chu a chhuak wata mangang tak chuan anu chan pui tura ron ngen le topin poisa chu atam tham bok nen aman anei big der si lawa Shao Cheng chuan te nom taka inrem siam na nei puinan lo hmana tuma anu tan poisa aseng ani chuan naute chu titlatura shilin akuta engki main nga thu le anu nun na chu shereng turin a shela kezin chuan du lo hle ma se kongdanga nei si lawa Shao Cheng kalson nu chuan beidong taka office chu chwa sanin joka yanin anin tok lol Jurkai chuan diklaw omem ni ti in lo zot wata kezin chuan za po don lawin poisa puk chu adil ta topa a thei vele a ru le tur thu shilin Jurkai po in chan pui chu alo tum ve nga la alo thon tur thu le rul angai lo tur thu shil ma se kezin chuan a pe kir le ngei tur thu le lom thu soi mul mulin akal san ta nga le kezin ina thlen chuan Shao Cheng chu lo om le reng to in hospital lama poisa ape ti te shevekin apek na card ngai mai chu alo kengwa wa a khoye changa ane nge alo zot bok kezin chuan hlau thong reu ru tak chuan mi hne na changa apuk thu lo soin Shao Cheng chuan zu ka ya hne na changa ane ani ti chu a account check-in alo shele vek to a ma se ama ani lo ani chuan damdo in lamin poisa chu an don don lo thu le damdoi powa an enkol don lo thu soin kezin chuan poisa po ape vek to a ti in lo chang ve hle a Shao Cheng chuan a ina oma chu eya ata ni bokani thu shil fak fakin enge nei anei ve ti in lo zot le khera a thu hnwai tak zet kezin chuan a fa le anu chaw anei to a ma se Shao Cheng chuan engki madu awangin engma nei lowin om tur thu a soi khum le ta mak maka Shao Cheng chu a chan pa president kyo nen zu in dunin kyo chuan anu puinen in hauna an neyam ni ti te so tin in hauna chu khuma an ching fel tura ni ti te a shil ve mal mal mi pala ka meichia in ngong na sa takan nei to china chuan a chan ni ber chu an laka an luan liam to wanga ni thu po shil bokin an pia loka om jing ru po in an thu soi chu alo ngai thlave renga Shao Cheng chuan a chan pa hne na ero chuan he khovela ama chau meichia po om ma se a hmangai ngai lo tur thu chu alo soi thunga aka main a soi ti ero a chan pa chuan a she chiang hle Jingru chuan Shao Cheng chu ron pan hna yin a ron be siam siama zuwa in tam le tok chu atan a chadon lo ti te ron soin boina anei ani chuan a shil thei thu te a ron soi vela Shao Cheng chuan kalbau turin a lo ti mak
jingru ero ala beidong teu law akia nga a omreng tur thu le a kalsan don lo thu te shilin shao cheng chuan akia nga a omreng nga mo ti in lo so ta kezine moti in ata ani sa reng thu chu alo shil ve bok jingru chuan hotel lama kalpuya somin shao cheng chuan kezine moti in chutia athlem ani te chuan ti in adoda na om chu atum hle a jingru in fang kezin nilawa chen jingru zo ka ni thu a soita ka chuan namper nakin kezin ani lo chuan kalbau turin ati tangal jingru thinrim chuan enge fang kezin thatbik vakna tia zo tin ama wang chawa nei ani thu le papet mai mai ani thu chu aron soi chuan shao cheng chu a thin ur hle a chutianga achung chang soi chu adu hau law jingru po chuan rang taka ngai dam di le in shao cheng chuan kezin ti du da theitu om chhun chu ama chawani thu le midang tu ma an om ve lo thu roi tak chung chuan a soya a chan pa hne na chuan angai sakna kezinin ama mo lo thu soi le in sum ama mo em lai pon ama pan lawin zukai apan thu le zukai chu amangai ti in a roi chil bur maya jingru chuan kai tho a hotel a shwai maya tuma president kya chuan lo dang vat jingru en run chung chuan chiang fek fokin nupui nei lai ani a pon lama ria chho a rem to lo thu soin zuwa in ani po in mei chhedang in rem changa an lo man angai lo thu chu a soi ta mi a jingru chu ngoi ranin a za ve me hle rui taka shao cheng ron ho chu kezin chuan lo boi puin khuma amut thapa kezin chu kwa deuh runin a rui thu shilin lo nam son ve tum ma se a rui lo thu chu alo soi ve tla thunga enge alaka aladu cheu tia zo tin kezin chu alo in dang ve sham shama shao cheng chuan le thalpa in akyanga omreng tura adu thu chu a shil ve tamak mai huat na wangi mo anu le pa wangi mo po ni lo se adu a akal san thei lo thu so in akia nga a om thei nan chuan enge ti saknga yang ti so tin a pek vector thu a shil ve ta hiala ma se ke zinin a chan ma chuan an mei chuan kongka ron kikin a ron ti boi ta hlau ke zin chu rang lu tu ka thau chuakin kongka chu awa hong thwaya hangover super ron ken sak chula in kezinin a ken lu meu chuan shao cheng chu alo chat thafel der to tok chhuan nei lai chuan mei nu bok chuan kezin nu din hun chu ati khotlai thei to lo thuron soin akar lak sak ngei khado kana aron peli a kezin tan chuan ti sak ngei turin angen sak ve hiala shao cheng chuan engwanga kezin chu chanpui ringe ani ti lo zo tin engi mo pek tur chi atia memni ti in lo zot ve hiala mei chuan kezin chuan engma pek tur chu tianga nei lo thu so in ti sak sham turin angen le a shao cheng po chuan rem ti in chumi hmanga en kol phot tur chuan phalna a pe chhuak ve ta sham mek nu ka sun nu loka chuan jingru chu ron lang ve le in engi an ti te ron zo tin zan lama a boy puina sathu a ron soi ve le ma umaya angai tu ema wanga amu theilo thu te nen shao cheng chuan a sha to lo thu in lo chang muk a pen chong she omati hle ringin alu chu me sak mayan tuma alo du hau law jingru bok chuan dam doi chung chang kha kezin nu emni an soi ti in zo ta shao chengan a boy na tur ni lo thu lo shil ve mak ma se a chan him theilo ti in chanalo kho ve thunga a chan him ani chuan an la ti na tur thu shilin fin fiana anei thu te nen lam asoya a ma kezin le anu in belai angai thlak ruk chuma zuka yan adam do in omna le en kol na sum zong zong atum vek thu anu shil na record chu play in shao cheng po ain hum ru hle jingru chu mate no bula chuan kalin kezin chu Mrs. Mu ani reivak ring to lo tur le ama chu ani thwai to don thu te soin awa in ti thu nga hle a mate la chuan noi sang hian tuna chuan Miss Ting ani ri thu lo shilin Mrs. Zhang Yu a om chong chuan mu chung ko nu ber ani chu a ring lo hul hwala jingru la in aza lo zia chu mu in Mrs. Mu ani veli aban ma sak ber tur thu chu a shil ve pya pya pa mate la chuan lo hlau lo na samaye ithil ti thei chu kan en don ya alo ti vel mai maya
Shao cheng po run phein mate ne na chuan damdawi in lam sha tir turin kezin nu chulo en uluk tura cha turin a shila kezin chu a hnai a om tir lo tur le damdawi po lamang ri lo turin a shil bawk Shao cheng ka hnu chuan jingru chuan kezin chanpui ho lo turin a lo vo ve le ngal top boka company lama kezin chu Shao cheng mutura ron kalin naute chu ati tlak thei lo tur thu a ron soi le top maya anu damdoi peturin adu tho bok nen atur tir tur ang te ain huam vek thu soin naute anei nuwa po chuan ada bo watanga akyanga omselin adu ani pho chuan afa nge apai saktur thu te chu harsa takin soya mase Shao chenge ro chutianga osama hne mai thei ani lawe jingru recording lo pek zong zong te nen alung oilo na chu ala lian hle a zan lama athu soite po zuroi thu hla mai mai ani thu shilin kezin chu du thlang turin atile a anu joyce bracelet ngei po chu run phorin naw atitla ni pho chuan jangyu le jingru te omm bracelet chu apek mai ba ka anu po in adam na anei pha bok ang ti in aril ru hne tum vya ma se kezin chuan afa athisen han pai mai chu ala thei ngang lawa Shao cheng chuan thin rim takin atan chu tiang khop chuan zu kai chu apoi mu emni ti so tin anu nun na hial po angai poi mo lo thei ti in a thing deuh noka bracelet chu keng kang wa in du thlang turin atile a kezin chuan chan na ape thei thlod lawa Shao chengan jet bracelet chhuata a thloke lai chu mi tuitla zoi zoi in a thlir ta top in lama alet nu chuan ril run na takin a thei anga siam chata tuma mate chuan ei turun pek pe in Mr. Mu chu in hopui lo sham tura thuron pe in engki matwar le tur ber chu ama ani zel thu te a shil ve mol mola kezin chuan a torna te ngatan ma alo ti to law mate bok chuan Mr. Mu chuan chung kwa anei to do na ano pante ta changa en ko seilan tu ani bok nen an hlim to nge ya arin thu te asoya kezin ro an pani chuan hlimdun lo tura ro tan ni thu arin thu lo soyin ani pona hwa a ama po chuan a holet ve tho ti chu alo soya mate chuan thil an mu dan zong zong hi ani dan ani vek kher lo ti shil ve khawin kezin beng chu a ver hle a Shao cheng pa thi na chung changa khan sha ta na yem ni ti so thwa yin fia na enge mutak ane yem ti in an ina kumrei takalo thok to bok nen enge mutak asha ta be se ya ma se mate chuan angai to na akom na satlu tu wanga ni lo ti in chutiang engma om lo thu chu asoi nu loka a chwa san sui ta ngal a ming lama jingru aron outward ta ka chuan pon lama pan ve ta thwaya jingru chu balpo shep shuphian aron kala Shao cheng chuan lo chhonin a thil ton te soin mi in mana bolho paina hmuna an pai thu te thin rim takalo soin kezin thil ti ngei ani a ring het ngal bura alama chang ngei turin Shao cheng chu du vyang ma se alo ngai poimo te chiam lawa kezin lo chhuak phei po in jingru chop taka lo dinga mu chuan anuya zaru hle a engkim achunga thil thlenga chuan ron la pu suin kezin la chuan company lama a om dai thu le nabana po director janin anin mu dai thu chu alo shila jingru chuan director ja chu alam changa apu ngal ngot boka Shao cheng chu lo in rol thwain atu ka adule ama nge chon zo tura shilin akal son ta daya jingru kezin ten rim chha ti tak le nui zat mel taka an mela mu phei chuan a thin rim hle kezin chuan mate bok chu mule in Shao cheng pa thina chung changa chuan zo du tlema zong ala nei thu shilin a harsa ani chuan chang lo mai turin a shil boka enge thleng tak ti sha ta du ani mase chu ero me chuan a thin lunga vong reng tura shilin a soi chhuak ani chuan nun na hialin a tor pha thei don zia a shila kezin tan chuan be sei tura wang hle mate bok chuan hausak na le thil ti theina te chu tuipui thuk tak ang mai an ni thu shilin a chang chuan evidence ne na proof kher ngai ani lo thu a shila thil tak ero a soi thei bik lawa
kezin chu zu ka yan thu thar a sha thu ron shil ta ka chuan muturin akal thwaya apa poi khoina chung changa chuan ama ti ani lo tak zet ani chuan damdoi zo wang kha ani thei ti sha in damdoi anti danglama wang chuan chan chhuat na tho ani lai khan aboral pha ta ni nge yin a sha a kezin chu tu emutal rin hlel tur anei ngei a ring tlata ma se kezin chuan a ring thiam mai law lok na nei thei tur ber a zole ta ka chuan jangyu alo lang ma sabera ma se ama pasal em han tha chu ati deuh si ba ka enge hlok na om theyang ti ngai to in jo kai chuan fapadang anei thu aron soi ve khawa rampun lama om ni om takani chutia anin biak mul lai chuan shau cheng ron lang ve hlolin kezin chuan a thin rim mit meng alphat chu beng dai tumin angai ang engma a om lo thu lo soi ngal ma se arun nuk son nok thawa ahnung lama changa phiaru in mi panin anloin muruvel anga po in a thin rim hle jokai po chu chhuwa tum lo hle a kezin chuan ama zokin a chan puina ama mo fanga kawani tho soin anin kara engma om lo thu lo soi ve lom boka tortir du anei ani chuan jokai ni lowin alaka chuan turin alo ti ve bok jokai poron in rolin a in sum seng to bik lawa kezin shom taka asyam rengani chuan alaka pekir zok mai turin a shila a enkol dana chuan alom bik law shom taka asyam chu atan chuan lunglu angani thu aron soi ngala shau cheng chu a in sum zo law kuta thlak ta hiala kezin poron in ron le thwain anin kara aron dinga shau cheng chu du tok turin aron shila ama zok chu jukai mutura kau tu zok ani thu le anu wanga ama mo thu mi tuiluang zung in alo shila shau cheng chuan chan pui anga ya ni chuan ama po angen thei reng thu alo soi ve a kezin bok chuan angen na zo zai kha ala tok zo lawem ni ti in alo chang thung shau cheng ta ne ro jo ka ya thi ke ma wang chuan amiti delina oma kezin du lo chung chu a pot chhuak zui le ta dor motora an ho ko nga chuan shau cheng chu a thin rim em a jo kai chuan engma thiam lo na anei lo thu kezin po chuan lo soi ve in naute pa po ani lo thu le adu chuan paternity test po nei ain huam hle a ma se shau cheng chuan a ring du to hau law kezin chuan ril ru na tak hian chhata ka in biak puya som ve bok ma se shau cheng chu a thin rim em wangin khwa a mu zo lawa in an thlen chuan kezin zok chu a ko chhunga shom na zong alo u bete a puak dar ta thunga bakche sham tak chu kengin ama nun na ngei lak chu atum tamai lau thong takin shau cheng chuan tilo turin alo ngen ve boka kezin ero in nundan shom le rap thak lut tuka nung tur chuan eng fakau nge ati swal big zotin ami tui chu alwang zoi zoya athi emo adam emo atan chuan engma omsia omto lo thu shilin chung a shom na zong te kal san chu athlang ta zoka chau cheng chuan akyang om turin lo ngen ve lom ma se kezin chuan anin kara in mel ma na le shom na sa to lu to ka wang chuan engtika ma anin huat na chu a rengai to don lo ti shilin anu le pa tal chu lo chwa zelen sham tu ra atop nan nge nin ama nun na nge chulak tum chuan abana zai zuya rang takin shau cheng chuan mang ang tak hian boy puyin damdo ina shwai thlengin andin mun chu a thalo hle a tes neu an nei atangin shau cheng chuan kezin nau pai chu ama fa nge yani ti she chuak zui bokin thinlung na le rum vong chung chuan kalsan lo turin damdo in chunga chuan nge nin orol topin awa midang chuan an thei patto pathunun tumin an lo chil ve bok ni tharun in her chuakin shau cheng chuan jeng ru chu ama muturin akawa khaza nanula kha anilo ti she chuak to ma se azot nun le khera ma se atop thleng chuan ala pha ve tlat shau chengan fin fiana chiang tak ke zinifa chu afa ani thu a soi khum ta ka chuan a in phamar na sanga hle a ma se ala ka za ngai na lan tir ero atum to law a phu ange shem na peturin anaute chu a shwai tir ta nga la chumi hnu chuan shau cheng chuan
thlan pakhat kyanga chuan vakalin apa thina chungchanga thu dikan hai chwa to thu avashila adam lai har satna thlen tu zong zong te chu tuma a chwa lo tur thu shil le bokin chu thlan chu thinlung na ngoi ngoi chung chuan a thlir ta ngot ngota a top ta